ka ring nun le khabu HK limpol thanga bung khatna kumsang kha zakwa somsari pani November thla ani a thlachi grim alo nam tran to a khwa po avot tavur mai ole kan khwa sen von khotla nga chuan tharau thiang lima harna alo thlen awang in bu puiseng po tlai pha khopin tharau thiang lim harna chuan a thlen chil ta a kanule kapa po chu tharau thiang lima harna awang chuan an bu seng tur tlai pha in November thla chuan bu seng turin lova chuan bu pola buk sa in an riak ve ta a November ni somni pali sang khachkwa somsari pani zan thla eng tak nuaya chuan pathianin kanu lailung hne mi pum chunga kasak ruang kim tlang min lo buat sei chu he khovel eng mu ve tura lalrem ruat hun bi chu kim to in kapan bu pol manga buk asak na mun nge meya chuan kanu pum chunga ta chu kalo piang chuak ve ta ani chutia leilunga hringmi changa kalo pian ta ka chuan milim rual te chuan kasak ming phua hi anin chu hlom ta a ma se pathianin kapa rang choi vel chu finna ape a kafa pa ming hi tu man in phua lawang pathian kota kada adon ani ati a chumi omzia chu kafa pa hi apian atanga niriat na a biak ina pastor te kut kaltlangin pathian hne na kahlandona chumia chuan pathianin kafa pa ming tura apek theu cheu chu le kha themin in lo zia kanga biak in chung to kan chunga chin bur kan lo hung anga chumia chuan in lo thlak vek don nia ti in kapa chuan asoita a kapa thu soi ang chuan kapian atanga aniriat na chuan kaming phua na le pathian hne na hlan na hun ser chu an buat saita a kapa soi ang tak khan milim rual chuan kaming tura an thin lunga pathianin apek ang theu chu le khate aziakin le khazial ang hian an lo keng ta thewa ti chuan biak in chung do kan chunga trinbur chu chunga chuan an lo thlak ta zel ani mi pui an local kim to ti a chuan hun ser chu an tran ta a koran upa in trinbur chunga kaming tura an ron ta khom te chu pathian hne na hlan na anei zo nu chuan kanu lailung hne mi chuan min po chung hian trinbur chunga kaming tura an ron da khoma te chu akut dinglama zuk zenin kaming tura milim rual te hne na lalpan apek te zinga pakhat chu azuk lata a kanu chuan kapa kuta pe in kapa chuan kosan upa kuta chuan hlan chong le in upa chuan pastor ler than sunga kuta chuan a hlan chong ve le zel a pastor ler than sunga chuan kanu kuta pathianin kaming tura alo pek limpol thanga ti chu aron puang ta ani chutia pastorin kaming apuan zo nu chuan pastor chuan kaming le kasak ruang engkim chu pathian lal isua krista hne na min hlan le ta ani chutia min hlan zo nu chuan naupang Sunday school zirtir tu te chuan min puwa in limpol thanga hi sual sipeira lian dova lal isua krista rongbol turin thranglianin lo puitling vat sela ti hla sa in min oita ani kumsang khazakwa samsari pathum alo thara kapa chuan a u te pemna churchanpur khomoya chuan min pem lu puita a hun enge mochen kan om nu chuan khong sai tha do ho chuan kapa thu soilai chuan zamo in an lo aw khum ta chiam maya in khom kan banga biak in compound kan om lai reng po chuan khuang sai ku ki tlangwal ho chuan kapa chu zamo in an laron aw khum le ta chiam mei chu kapa thin rim tuar lo chuan kapa chuan ngoi te u pate thin thok hi in zo lo palange ngoi to te u ati nu po chuan an la aw khum ta chiam maya atopa chuan kapa thin tuar lo chuan min chawa min khoi in du tak tak ani chuan in aw khum lovin local te u ti in kapa chuan achang le ta a kapan khatia a han ti ta ka khan
โค้งซ้ายหลังวาลหูจูเหลากลินกป้าจูอันรอนสวลรอนตามาเซกป้าจูอันหุ่นลายอินบวนเหลาจักเวตักชินอันนี้อวางคานอันตุมอังลกินอันคอยไทยตะเรงเหลาไม่ยะขัดยากป้ามีอินอันสวลรอนอันนี้ตีกอูเตนอันเชียดจวนกอูเตจูกป้าชันตูรินอันเหลากัลตากอูเตปนีเนนจวนโค้งซ้ายหลังวาลเตจูที่เหลาเจ้าเฮียนอันคอยตะไม่ยะขัดยาอัจักเหลาโจกอันจันตากอวางจวนโค้งซ้ายหลังวาลเตจวนอันอูนาวกูกิโฮจูอันปุนตาติจวนกป้าเลกอูเตจูทัดตุมินกันอินเตเทงอินอันหัวชินตากป้าเลกอูเตเกนี่กันอูเนนเทงจวนมีอินะกันบีรุชินตาขัดยากันอมเร่งจวนกันนุนนาฮิอาลินอัตอร์พากับปาลียนเต็นอันเหล่าทนตากอวางินกับปูเตขัวมุยโซลละมาจวนอารูกินกับปาจวนมินกัลปุยเลตาวิกไม่อันนี้กุมสังขจกว่าสมสริปังกุมจวนมุยโซลขัวจวนกันอมตะเรงกับปูเตจวนท่าเต้าขมุนลุยข้าวนองอันติรามาจวนโลนยินกับปาเตโฮเนนจวนอันจุอินบอกตาบูอันทาร์เนมอันบูทาร์เตจูขลมาพูรลวินข้าวนองขมุนลุยจวนขทาร์อันดินตาดิจวนข้าวนองขวาจวนอมินกุมสังขจกว่าสมสริปัสริกุมจวนกัดสังเจียกันนาวจูอโลเปียงเวตากับปูเป้าทั้งจวนอัชระอไข่ขุบซองอโลเปียงอันอวางินอามิงจวนกับปูเป้าทั้งจวนอามิงเตลินลัลขุบทั้งตีอภัวตาอันนี้กุมสังขจกว่าสมสริปกกุมจวนกันูเลกับปาเตจูอันอินการทิลอินเชียเทียมเหล่านะทุบไว้อมอวางจวนกับปูเตจวนกันูซุมจูอันชัวตากันูจวนเกนี่อาฟาเตจูกับปูเตอินละมาจวนมินอมปุยตะเวกกับปาจูมิจาวรัมรุงดิลกงลายอินโลตูรินมิจาวรัมละมาจวนมินอมสันตาหุ่นเองหมดเจนนูจวนกับปาจูโลโฮอินสินวนกันโคลุนอมเลตูรจวนกับปาจวนอาฟาเตจูมิรอนทรวยตูรินกันขัวข้าวนองจวนอโลกัลเลตาจุมีจวนกับปาจวนกันูเนนักันวายมินทรวยอดุอวางินกับปูเตเนนะจวนกับปาจวนกันูจูกับปูเตเนนะจวนอดีลามาเซอันลาเรมตีเหลาอวางินกับปาจวนอาฟาเตจงซงจูมินทรวยไม่ตูรินทุกลูกนะอาเซียมตาขัดยาเซนวนลมากัลตูระกับปันมินช่วยอตุมไลจวนกับอูมิงเทียงลิมาเลกับอูลัลซาร์มอยเตจูกับปีเตจวนรัมนัวยาบีรุตูรินอันเลวตีร์บาวได้เฮอันเลวเนียกันหมูตากเลวอวางจวนกันกัลเทยตลาวากับปีจวนวยินฮีอินลักีร์เทยดอนจวนกับกูชัวกังอติกับปาจวนโอ้นิโรเซวยินจูกันลักีรังนักตัวกันกัลไม่โดนเนียอติตาขัดยากับปันอติตากะจวนขบุลโลกวาจับนัวยกับอูเตลาบีรูจูกับปีฮวินกันจูกูชัวเลตาอันนี้อตูกะจวนกัลตูรินกันอินบวชใส่เลกับปีเฮียนเจ้าอาร์ตุยปุ่มงามินซุมสกากงากริลจามหุนะกับไอตูรินอิบเตเตเรวเตมินชุยสกาจวนมินไปตีร์ตากับปีในสุงิจูตับสกาเฮียนกันกัลสันตูร์ลุงเลงจวนอาจับรถตามายาติจวนกับปาจวนกับปูเตอินชูงตาจูมินช่วยชัวกินกันูเลกันนาวลัลขุบทั้งนาวเตนุเตเนลายจูกัลสันินกับปาฮวินเซนวนลำปันจวนกันกัลตะนักลมอันนี้เซนวนาจวนหุ่นเรย์โปละนิลาวจวนนิขัดจูกับอูเตเฮียนเจงกอลคอรินตุยบุมลุยาเฮียนอันกัลตาอันหาเดียวเงมนีอันโลเทนนูเรย์โลเตอจังจวนกับอูมิงเทียงลิมัดจูอควาอารอนสิกตะวักมายาอควสิกจ
chu re hlei thei lo hian azual zel maya khang hun lai khan ram ala changkang lo bok nen kompandar pakhat hian ka u chu a en kola nima sela that zai arel thei reng reng lo maya ka u chu typhoid alo kai hi alo ni a ek te chu kel ek ang mai adum le mum hian tlem te hi a e thina ato pa chuan ek harsa ati awang khan a en kol tu kompandar chuan amonga sabon tui hian akap lut ta a khatia akap lut lai tak chuan ka u chu aron chat thlamaya kapa hi atrap tawak maya ka ulal zar moi po ron trap ve in anu ka u in min boral san ania api ka u in min boral san ania ti in aron trap ve ta roi mai keila kalanau panchiat em awang chuan trap na chang po kala sheve lo ani nakina chuan mi an lo pung khoma ka u chu chuat la ya hian komchar lam hoin an mutir ta a ka u chu reilo te a chuan apum chu aron puar ta pup maya makkati ema chutilaya ka u lalzar moi trap hla chu ka thin lunga hian ala cham reng ani ka u ipum avapuar lian te em ve kanu kapi ka u hilo ente u amak lutuk apum apuar lian to lutuk ania kanu kapi amak lutuk kangai lutuk cheu ani ka u la in min boral santo si tia ka u lalzar moin kanu le kapi te ming ahan chamrik lai chuan kapa chuan boite inu le ipi te ming lamringai to reng su ang cheo inu le ipi te hian in thi ni le in lim ni mu an du to lo awangin sum an chua a an hoi santa cheu ani kha i u ingai chuan i u ingai na thu soi in trap zo kang che aron ti a ka u chuan kapi le kanu te ming chu lamringam to lovin atrap ta bok ta ani ti chuan ka u nau pa kapian pui ka u ming thiang hlima chuan thole na ni ro pui taka in mule turin alei taksa le a u le nau apa te chu kalsanin pastor rong kholala chuan senvon famro lung muala chuan alo William ta ani chutia ka u ming thiang hliman min boral santa ka chuan kanu le kapi te chu kan khuwa senvona chuan an lo kala kapu varlom sanga te ina chuan an lo thlenga kan kot zola ka thian mei chinau pang rual te nen chuan in panto pa in kan in koi ba hloma chutia kan in koi ba lai chuan kapu varlom sanga tek tuk ver atang chuan kanu hian milo ko chu kalau shemai lova ato pa chuan ka thian te chuan khi tu in emoni a ko che ti in min rila kei chuan ka han ena kanu ani khi kati a kanu chuan abula kal turin miron huya ti chuan kanu bula chuan ka han kal chhota a kanu chuan milo kwa in kabianga te mi fopin atrap ta lok maya kei chuan angaina shelovin kangoi tarenga kanu chuan boite min ngai thinem ti in min zota kei chuan o kanu kangai thei lutuk che kanau po kangai thei lutuk khoya nge kanau hi a om alo kalve na nge kanu ti in kanu chu ka zota kanu chuan ruaye inau chu kabuala khi khumaki amuhil ani khi ti in kanu chuan min rila ti chuan kanau khumamu chu abianga ka han chuka kanau chu alo muhil tui hle maya ti chuan kanu chuan boite local ro inau kha aha ani kha itihar palange ti khan muhil ro se local ro kalo pomang che ti in kanu chuan min kova kanu bula chuan kalin kanu chuan pomchung hian ipan ahau ngai che em ti in kanu chuan min zot ta a kei chuan ai min hau ngai lo zana po abula kariak thina apa pula
karia ka min kwa thina lom ti in ka changa kanu chuan mit tuit la chung hian i u thi lain i trapem ti in min zot le a ke chuan ai ka trap lo a pa le a uzar moi te an trapa ka u trap lai chuan kanu kapi local ra u ka u in min boral san ania kanu kapi kangai lutuk cheu ania ti in a trap vak vaka ti in ka u trap dan chu kanu bula chuan ka soita a kanu chu na men lo hian trap in sum ti riat tak chung hian a mai hupin a trap ta chiam maya chutia kanu ne na kan thut dun lai chuan chen om ti na kal kapi chu lo lut ve in kapi in mi han mu chuan kapi chuan kanaw ti in mi poma kapi chu a trap ta hok hok maya keila kalanau pan em awang chuan engma thil la hrethiam ve lo chuan kalo ngoi ve tarenga kapi khatia atrap zo nu chuan kapi chuan boite inu nen hian min nga yem ti in min zota ke chuan o api kangai lutuk cheu ibula karia lai te kha kangai thei lutuk kanu le kanau po kangai thei lutuk ma se kanu le kapi kangai katia katrap chang hian kapan min hau zel thina angai lo tu cheu ngai su an ming po lamri su ti in kapan min hau thina in bula ka local po hi kapan a riat chuan kapan min hau nge don ani ti in kapi bula chuan ka soita a kapi chuan hei ha eng hinge mo kan ti tak le ti in atrap tabok bok ta a chutia kapi atrap lai chuan kanau chu alo hara kanu chuan a han pom vata kanau bula chuan kanu chuan boite enro hei a u alo kal ti in ashila kanau tho phang chuan amit khap mi alo hian min ena ke chuan kanau chu kwa in kanau te kangai lutuk che ti in kanau biang le ka biang chu kawachuk tua ta a kanau chuan min thelu tuk to lova makti mel tak hian kanau chuan min ena chutia kanu le kapi kanau te ne na kan om dun lai chuan kapu warlom sang anu chuan boite zanin tlai chu inu te an lo thlen zan ani boka cho ai ngal mai ro o aron ti a chu kanu le kapi te chuan an lo trom wata ma se ke chuan ai ka du lo a pan min hawang ka du lo kapan a riat chuan min vorhep du mayang ti in ka chang ta a ti chuan kapa min hau ka hlau awang chuan ka hole ta ani ti chuan kapi le kapa te chu engtin nge an in biak zel ti ke nau pang lung mol chuan engma ka se thiam ve lova kapi te bula om turin thu an rel le ani ang kapa le kanu kapi ka u te nen chuan senvon le lungthulian in kara zingkar ma taka chum zing but nuaya kapi te kholam panakan kallai chu ria in ka khoriat dan chu ala chumbung hle ani ti chuan kanu bula kapi le pute in lama chuan kan kir le ta ani khatia kapute in lama kan om tak ka chuan zan khat chu kan mut hil vek nu hian tlangwal pakhat ne thanga anti chuan kanu hi alo ngai zonga kapute in atang chuan ruk chua hi alo tuma kanu in adu lo awang chuan chempui hian kanu ngonga zei alo tuma kanu chu ring taka avin kapule kapi te chu thovin chem chu an chu sakta a khatia ne thangan kanu asoi sak mai kha kapile pu te chu an lung oilova atu ka chuan palai hial an tirta ani hun local zelin cholni tuk zingkar ma taka chuan kanu chuan kapile pu te na thom no te chu suturin khobul loka luite tui khura chuan akalta a
chu ne thanga chuan lo muru in konga kal lovin luinar lama tanga kalin kanu chu lo ambus atum hi alonia kanu chu alo ho hartak awang chuan kanau chu namen lo hian alo trapta a kapi chuan boite inubula tuikura inaw hi puala vakal pui meiro ati a ti chuan kanau chu puwa in kanu bula chuan kavakal pui ta a chutia kanu bul kavathen chuan tuikur bula sol na tele kanu thom not sukte lodar nei nuai chu kavamu tamaya luinar lam ka han en chuan ne thanga chuan kanu chu mi pat mei chia na man pui tuma alo sual lai chu ka han muta a kanu chuan boite rang takin tlan let la ipute vakawro ka ha to lutuk ne thangan min sual ani hi aron ti a kanu in khatia a han ti ta ka chuan tlan let ka han tum lai chuan ne thanga chuan kalsu miron ti a kei chu tlan lui katum thawa ne thanga chuan kanu chu thla in kabul lama aron tlan ta a ikal chuan inu nen inaw nen in vain ka that vek don cheu ani ti in kasama chuan min ke kin min soi thlunok ta a kanau chu hlaw lutuk hian a trap ta a ne thanga chuan kanau chu trap su ti in a khabea chuan a soi tanok noka ti chuan kanu chu hu nuang chung chuan a thom no suk darzil zulte chu alo chhar khoma ne thanga chuan ipu te ne na isoyangem isoi chuan ka that nge don che ti in rum faran hian kasama min ke pa chuan min zota kei chuan ka hlau em awang chuan ka soilowang ti in ka changa kanu chu asama vakek le in inutra te ne na isoyangem isoi chuan ka that nge yang che ti in avazot le ta a kanu chuan a chan mai lo awang chuan khonge in vai hian ka han that nga lo ang cheu ti a han in tho sakvel awang chuan kanu chu laule khur der chung hian ka soilowang tak zetang aron ti ta a ne thanga chuan isoilo tak takang mo ti in azot non le a kanu chuan o ka soilowang ka ngai da mangche ati le tak awang chuan ne thanga chuan lui nar lama chuan min kalbo santa ani chutia ne thangan min kalbo san nu chuan kanu chu atrap ta vong maya kanu chuan boite ka thom no suk te hi min suk pui vat la ho watang alo kal le palang ti in kanu chuan ati a ti chuan kanu thom no suk te chu ka suk pui vat ta a kanau chuan nute ne in rang takin in lama chuan kan lo ho ta a ne thanga chu ka hlau hle ani ang kumriat mi vel chau kani lai chan chin kha kum somli pakwa kani in YouTube kaltlangin ka sei chuak ta chau ani hi hunron kal zelin khaw nong khwa a chuan in somni vel chau kan om awang chuan chung khat ang vekin kan oma ramsa antamin kapute hian mangkhong le thang an kam na sapoka sa lama chuan kan hiang nar hle bok ani tum khat chu kanu le kapute hi an in haw ta a kapute sunga chuan kanu chu avota rep maya kanu chu lung chelutuk chuan atrap ta bok maya keipo kalau hlau lutuka chutia kapu sungan kanu avuak lai chuan he in chunga ta hi chuak ngal ro kabula po om to su ti in kapu chuan kanu chu a an khum ta chiama kanu thlawai lutuk chuan a chang chia Reverend Vomton liana ta lian khwa a pastor na thoka om chu bel turin kanu chuan kanaw lal khup thanga chu puwa in kapute in chu achua santa a
chu thom chu ne thanga chuan lo hrewatin chu rem changa la in kanu chu a ta a kong laka chuan kanu chu pha in ne thanga chuan a chel tang ta a in lama ron ho pui mai lovin lo thlama chuan kanu le kanau chu atom pui ta a kei chuan kapi ne na kapi kanau kangai ti in ka trap thin bokwa chutia ka trap lai chuan kapu chuan nang po hi ivanin omve tukvera ka kho thladai angche kapi chuan ipu in a haule angche trap to su inau chu alo ho watang ti in mi hlema keipo chuan kapu chu ka hlau em awang chuan ka trap ngam ta lo ani ti chuan zanni lai an ria hnu chuan ne thanga chuan kanu le kanau chu kholama ron roi chuakin an in lama chuan a roi lut ta a kanu chuan atum reng wang po nilovin pasal min nei santa ani khati hun lai khan kapa chu kepran le suang puilon in kar kong playa in hloa om reng ani a kanu in min om puitlat atiam awanga kapan kanu bula minda ani awang khan kanu chuan pasal min nei san ti kapan ariat khan kapa chu alo kalta a kanu chu apasal ne thanga in atang chuan zingkar ma taka chuakin kapu dar thang loya te ina chuan alo biru ta a ne thanga chuan kanu chu azong na sa ema chutia kanu abi ruk lan chuan kapa le kapi te chu lo in beronin kanu le kapa chu in nei tir le turin kapa thuron an pe a ma se kanu chuan ne thanga fa alo pai to awang chuan kapa chuan ka fa te ka mangai ema annu hi han nei le a han pom le don po ni ila mi fa alo pai to si awangin nupuya ka pom thei to lo ani chu wangin ka fa te ne na kan chan tok khuarel chu har sa hle ma se lom takin tuar mai na nge ti in kapa chuan kapi te thuron chu achang let ve ta ani khatia kapa thu an han thiat chian ta ka chuan kanu lobi ruk po chu alo lang chuak ve ta a ne thanga chuan ron mu in an in lama chuan a roi le ta ani ti chuan ka ule ka naw nen chuan kapa chuan senvon lama min ruai ta a senvon lama chuan ezi sikul la chuan a obi le bumasa chu kazirta a chumi kum chuan kapa famasa ka u lalom sunga chuan min indang san vele ta ani kum sang kha chakwa somriat kum Christmas a chuan parwa choma kapa u ngamtin khu ma fanu ka u lal tluang kimile afapa thangchung nunga chu kan bula Christmas mangturin an lo kala ka utluangi chu kanu sika enin kan lo ngai na em bok ani ti chuan sangha chukwa somriat pakhat kum chu aron thar le ta a ti chuan kumtir January thlatir lam chuan kapa chuan kapu te khwa khaw nong lama chuan min ruain min kalpui le ta a khaw nong khwa chu tlai dar thum vel hian kan thlenga khwa kan lut ma that chuan kanu tenu pa chuan an chula Christmas ma a an phur zo lo bu phur tura ram lampana an lo kal lai nen chuan kan in tok ta a kanu in kong laka mi han mu thut chuan kanau chu om vongin kanau te ti in abianga te fop chung chuan amit tuite chu atlat ta zung maya ti chuan ram lampan chuan min kalsan le ta ani ti chuan kapu te in a chuan kapa chuan minda in kapa chuan senvon lama chuan min kalsan le ta a kanu te bula chuan kan leng thina kanu hian kanau chu abual thin boka kanu chuan kan tu zong te min siam sakin an ina chuan chote kan ei thin bok ani zan khat chu kanu te ina chuan
ka thian pa lalrem sang anen chuan kan lenga kanu hi adam thavak lova tuite kalum saka kanu chuan apum na thu te asoi boka chutilai chuan apasal ne thanga chu lo hongin kanu pumna chu puan hu hian adep saka kanu chuan boite ipi vakaute kanu pum ana a kanun ipi vakauro ati vatiro ti in mintira chu chu kanu min biak na nung ber chu alo ni ta reng mai ani kapi chu kavakauta a kapi chuan kanu marte chu a han dek vela kapi chuan e fa I ring don ani hi ma se khowar lama ani ang alahla deu don ani hi tuite lumsakla kanwa hosan ang cheunga nakina anat azin deu huna minron kai tho mai don nia kapi chuan ti in kantrin santa ani ti chuan tui takin kapi bula chuan riakin kamuhil ta a zing ka han harap chuan kapi chu alo tho dai to hi alo nia kan khumbula ka ule kanau mu te chu bia in ka u khonge kapi ti in ka zota ka u chuan kanu in naw anei don awang in khowar ma that khan anron kova avakal ani kha ti in ka u chuan min thrila keipo chu kathowa kanu farin chu en turin kavakal ve ta ngala kanu chuan fanu athisa hian alo nei hi alo nia ti chuan kanu farin chu kaputia ti ho nen chuan komchar lama chuan kanwa phum ta a kan lo let nu chuan kanu khumamu chu vot ati awangin tapbula chuan mutna pha in anron mutir ta a kapi chuan kanu ei turin an thur nen bu hop asiam saka asiam zo chuan kapi chuan kanu chu thir fianin a hop tir ta a khatia kapi in bu a hop tir lai reng khan kanu rok chu aron rita burbur maya kapi chuan a han ko thina ma se kanu chuan a chon ta reng lo maya kapi chuan local te u enge omzia lai lung hne mi hi enge nita han en te u ti in thlaphang deuh hian kapi chu a au tuar ta a an lo tlan khoma an han en chuan kapu pau thanga chuan e he khai mi hring kan tling zo don talo enge omzia avapoi tak em aron ti chuan kapile kanu pasal chu anron trap chuak ta hom maya reilo te a chuan mi an local khom ngal vata an trap ta sup lai chuan keive chu naupang chia ti taka thil omzia kalahria thiam lo awang chuan trap na chang po kalahre lo ani nakin dewa chuan kanu chu chuat laia chuan alu komchar lam hoi chuan an mutir ta a ka ule kapi te chuan kanu maya chuan powder phut hi an noya kanu mai chu pophuk hian a oma reilo te a chuan kanu nar atang chuan tui phuan hi alo chuak bar thin boka ka hlauta ema kanu chu ka hnai ngam ta reng lo mai ani ti chuan reilo te a chuan muizol le damdiai lama kan chung te ho chu an lo thleng ta hup maya trap hian an lo lut ta sup mai ani khatilaya kanute ramhlun kimi trap la cham kha tun thleng hian ka thei ngil dei ta reng lo ani kanute I chuan kani khove la ka hlau top khok kan tong ta animo kani apoilu tuk tia atrap awang khan kanu chu ka hlau le zual pha ta ani ka ulal zar moi po chu atrap bang thei reng lo maya kanu ka u mingthiang hlimanin nangni chu van rama min kai san bik ta animo kanu ti in ka u chu atrap bang lei thei tamia alo ani keila kanau nen pona chuan kanu ruang an zon na tur hlang an ta mek chu en pa in kan lo in khwal lem boka nakina chuan ka thian pa
la rem sang chu lokalin Paul local ro inu an phum don ta voin bak inu mel imu don ta lova inu bula lo thu ve ro keipo kani hi min mangai tu le kangai em ani awangin abula ka thureng ani hi local la voin hi inu mel kan mu to nani tur ani to hi ti in trap chungin miron kova ti chuan ka zui ve ta a kanu bula ka thut nu reilo te a chuan kanu chu thlana vui to turin an hlang siama chuan an da ta a ka thian pa chuan mi kwa pa in kani ka thian pa limpola te unau hi engtin nge an omta kang kani ti a atrap lai chuan bai inu an phum bo to don ani hi trap vero ingai lovem ni min ti chuan ka trap ve ta chiam maya kanu ruang chu thlan mual lampan chuan an zona ka thian pa nen chuan in kwa pa in kanu ruang chu trap chungin thlan thleng chuan kan zui zel ta ani ti chuan kanu chu khovela afa tele ama ngai em tu tele alei taksa chu kalsanin he khovela in mule to ngai lo turin le thole nani ro pui taka in mule tur chuan kumsang khachakwa somriat pakhat ibori thla chuan alei taksa chu khaw nong famro lungwala chuan an lo vuiliam ta ani chunzom zel tur